thisen le phuba bungana atop perna kan lo thleng le ta uluk takin min lo ngai thak sak thina inchunga kalom tak zetani lomin nausen ka alo hup sak chu anwa munga la hlimale khuma chuan lomi chu antin nga la anum na zola chuan an lut pheita chu vele an hnunglama tang chuan na takin silai kom chuan liana le mangai chuan an lo wathal topa an phur bet nga la khuma chuan afanu dama mu chu makati ema lomi chuan ifanu hi kan that reng lo zanin hunatan hian kan da thani te in chu puk le ngokhok rum chuan anuya midang lo kalan omem te in an pui thiam chu azota thoma chu abirua thom chu ngam ani to si lo pui thiam chuan ngai thatakin thu acham pole tanta ti chuan angun nam chuan nausen chu vi a han tuma thoma ain sum theita lo pui thiam chu ka tumin silai chu ahmed pera ari thaka asilai apuak theita tlat lo chu vele liana chuan kap ngalin thoma keya takafuwa mangai anen chuan anwa zon phaya an thian te bula chuan an da ve ngala anka an ton phui veka an fanu thitur chu an dang theita lo athin zona tak chuan an vitta chu nausen sualna reng nei lo thisen chu lungpuya chuan aluang nge ya khuma chuan tra hom chu achaka aka no phui vek ani si a thai top chuan a han tala ma se ti thai nei si lo amit tui chu zan thlaeng tri bai ong tak thiang fia kak loi si nelom na nei hau lo noya chuan fia takin alanga amit tui chu aluang nge ya phuba la ka chak tak zet ma se andin munin azir si lo a han talbat batrin ti thai awangani hlimale thuama po chu anmita chuan mitui atling pama pasal thamitui le thisen chu puka chuan aluang me kani lungpuya tanga nausen thisen luang thla chu lena chuan do in puithiam hnena chuan a han lana puithiam chuan a in masabera te chuan in pekwalin an in tadiat tiat hloma anin zonu chuan ngokhok rum chuan sihal an urong ronga thli athovuk voka nausen ruang chu mai pui an chep hlua chuan pituaki chuan apai lut ta ni patan chuan chu zana afanu chunga thil thleng chu thaihil a har sango tangle thala chu a engzual tulemo ti mai tur hian vanlaya chuan ading renga chu zan rap thlak tak chuan enge aloron hrin chua don sente chu lomi chuan kai chuakin sente ka an tuam chu an phel saka khongai dilin akuta soya atrap homa pituakile lomi chuan a maya an beng thota hetiang kanni chan hi nangma wangani hi isiam antia hlima in sum zo to lo atalna sa a thai top achua ma se atal chuak thaingang silo athom no chu an phel saka nang mai cha thiang hlim hi zanin hian kanin thoinan i thiang hlimna kan lak sak don cheni noi huwa kho chuan antia akut le ke chu an ton ka saruak ngal ngat chuan an mutira akero an phur sak lo lomi le pituaki chuan imang ang awo hi ti hian ipan akhumatang alo hredonani antia koithiam chu nula thiang hlim pol tur chuan ain hlip tanta sente chuan lomi ichunga eng thil nge kati hetiang anga thil rap thlak ti tak mai ti in a chula lomi chuan ipa thangji ka khan kanu kha du to ke na pong suala aten om thayang berin tlana panen khan an khoyasin chutiang ang thil chu an voi khatina anilo enro hei hi kan khuwa tanga pem ta khani hi ipan arama chu sak aram mai baka ataksa du to ka nom chen nana aman thinani hi mai chetan in hlona an siam thina kha hunrem changa lain mai chechunga tiang hian an khosa thina sin ma se ipa chu dan chunga omatiro dan hian khovela kan dikna a hailan ve theisi lo chuan dan le du nei velo hena kan tharau kan shala ti hian kan du ber phuba chu kan la don ta ni hi atong kamatang chuan athin rim ti hriat hle a thoma chuan makati hle a ke tang chuan thisen a chuak na sain a chaw to hle a sente chu an zawaya an mulai chuan puithiam chuan du tokin sex chu a man puita chumi zoa liana chuan ron chunjom velein nuam anti mel hle a khuang chu an tlir dat renga lamak tak sain engengemo an chamrual le thin sente mangang au thomte natwar thomte chu thangji ka benga chuan chiam takin aron rile thina amangang ema abuaina sa hle a
abenga huble rengot thin are thei si lo anu puila chu tha mel run chung chuan anui le war thina an bula om ve dang te po chuan an rapin anom dan chu mak an ti hle a hriate chu ngo chunga chuan ni kho hreloin an hua rai takan boi pui nu chuan aron hara eitur le tuipe in aron zia ve tiala thilom zia chu asoi chiang ta valupa vuana chu tlangwal panga vel hruain hel sengolam pan chuan akal ngala adang zong chuan kholama hriate chu an hruai ho thunga lomi chu sente vi tum chuan ain buat sai meka thuama per chu an phurna chu alo nget vak lawa an ka hliam thawa wang khan an lo film khur vak lawa intihar luin an phurna chu atal phel theita khuma chu phela hlima chu a phel ve boka lomi ta chuan an thil ti lai rengot an boi puya wang chuan an mi man ta chu an lo ngai tha dewni hlima le thuama chu thau thutin an pui thiam le tuaki chu an man thuta lomi chu angun nam chu da turin an tia an pui thiam ber an man ta ka chuan lomi chuan hre takin ada sente chu thuama chuan a thai angin a phela silai chu an khom veka khumain sum thailo chuan an pui thiam chu akap thal topa chu vele pu ka tang chuan bak an ron thlok chuak supa an ron su nok noka an chiar nok boka chutia an boilai chuan liana chu si hal lian taka chuan aron changle ta puk le ngo kho krum lum chuan a urua limata chuan kan tuma an kap man lo a charang si chuti mek lai chuan lomi ta chu pu ka tang chuan an lo tlan chuaka mangaya tlan chuak tur chia chu thuama chuan an hnunga tak kapin a thal topa chu mun thina le thisenin ro a rel na hmuna chuan setana zui tu pakhat chuan anun a chan ve le ta thuama chuan a thai angin pitua kite pani chu awa uma ma se anni la chu an bau maka limale khuma chuan sihal chu bayin sihal la chu a zuang zaka khuma maya chuan zuan thutin a sea a mai vun chu a kai thaloka khuma shoka tak chuan a se zui le ta chu vele lima chuan lokap thal topin athi tur chalchang talvel le a awvel chu rap thlak takani a tharawin ataksa a thla ta ti hriat takin sihal chu mishinga aron changlea ma se nunna nei to lo khuma chu alo khur hloka sente po kil khata alo khur ve bok khuma chu theilowin aron tonga thianpa phuba kalata kahliam hi ana e mai minti top sakrole atia lima kota chuan avwana lima chuan mitui tla zoin a thianpa chu akap lung ta ni lung henga lo trap mek sente chu vakwa ngalin sente chu aril runa ema ain ten ngoi bok lima chuan ahan kwa nget sawa ahan thlamwan le ri thin omreng theini silawa thoma zui chuan ankala lima chuan asilai chu amu te chu thun le soken bangsira chimbuk lo hoi vul chu amua a hre chiang to akap thatopa pituaki kha alonia puk anla chu san thei bik lo hi alonia abula chuan lomi chu mishinga aron changvele ngala pituaki thitur chalchang chu arap thlak le a anui wara atopa chuan ka kalna tur hi arap thlak lutuk min chan teu tin atre chula akhura atal buai chunga run emin atapa ti chuan athom chu are tamaka atharau shal tak chuan anei tulam apanta chatuana sheom tur to toren lucifera ang chunga chuan alu don tani lomi po chu achi ai tran ta hlea thuama chu ron lang halin lomi chuan thuama kadin hun khai thiam tiro kana masin thlantur dang ka relawani min mangai thin kha tin thuama lam chu pana thuama chu amitui aparol kianga lomi chu ko a lima chuan thianpa kalson ro bum che tumani kha atia lima bum ka tumlo he ka thil ti hi kain chirasin ma se setana hena ka tharau ka sal ni tang khan ka thuin kom to lo kaning to lutuk phuba rengot ka ngai tuana chuan thina min hruai ta ni hi atia thuama chuan in lam let le thayang pathian in lapom thayang che atia lomi chuan atlai to lutuk tuna chuan ka tharau hi setana ta ni to let le thaini to lo ti le thuama chemte vi tum chuan a chemte lo ken ruk chuan thuama chu a vit thuta ma se thuama chu alo thleman lawa lomi chuan a thai topa vi tuma thape ani boka a thal topa thuama chuan hre memin lomi chu silaya ka tum chuan atina lomi chuan tiro keima hi ken thunun thei to chuang lo engtin ma ibai se yang mi pa ngai kha kani thei to don chuang lo atia
thua ma chuan lomi chu akap hlum ta ni setana le azui tu te chu an thikim ta thla point van lai apel towa zan lama thom chua thin ran nung te pon thom an ron nei ve ta puka bak te po banga han bet le fur towa anin thoina hmuna mai alpo al nep ta tiala athim ve ta riaya puk chung chu an chu asana sen te chu amit tui aluang le zoi thin lima chuan nget takina kwa thua ma chu abai chuak au boka puk an chuak che chu a thoven thla khuaya thisen thang huam rimte mishing kang rimte le puk boruak tot le uap chur khan an taksa te chaw zawani chura lung thubula lungpher in pha duaya chuan thua ma chu jangthal duai hian amua thaeng chu a en tlok zanina athil ton chu rap thla ka ti tak zetani engtika ma a thai ngil thai ain ring to lawa amang chia mai ni se atingoi ngoi mai ni lima chuan sen te chu thai to pin alo hnem ve boka ma se sen te chu ataksa ni lo athin lung an hliama dam chunga sir ni to turin setana le azui tu te chuan achunga chet an thlak ta si puwona te chu ronlang lolin lima chu a thohuaya thua mai ro van lam hoin zial alo paktal tala aril ru chu khovel thana a om de ni berin a hriata avela thilom chu engma ngai tu alo ani ber mai thilom zia liman a soi zung ta ka chuan puk chunga chuan lutin khuma ruang chu an vala chuaka midang ruang ero angai ngain an kalsan thunga kholam panin chunga puicha tak chu an kalsan ta ni an khuwa chu aral muang to in thomhlo om hriat tur om tangai lova ma se senteile anuero mi pa ngai an phave talawani anin buai chok renga puthangji ka tan chuan amang an thlak tak zetani lema chuan thei to pin sente chu buai pui thin ma se kumkhat vel aliam nu chuan natna em soi fak tur po omlovin aboral vetani an soi zau chia chu ujani te ho chu an lo in vuan veka kanu po chuan ti tak zetin lo ngai thlave boka kanina om zong chuan kapu te pani chu an khonga in an ngai sang ti an mela chuan a hriat tak zetani kapu thua ma lo kal that thei lo chan po kha silaya kana wang alo ni ti ta chu kan reveta a kimi chuan min lo vuan het hlea min von na chu alo thlan hiala ka kut chu ka ena kimi chu ka han en lea kapu te chu uluk takin alo ena kanui ringota zoite hian min merna to lutuk ka ti supa kimi chu anui sensena min kha a kapu chuan her sengo so khang kan thil ton to te wang khan kal an khapa an hu zela hi chuan saza le sakai ti velte an hu zeu wangin forest hawin an hum hal chun zom ta ram chu ti vel hi an phal talawani then khat chuan thomak tak an la hriat thin thu te an soya mania in ukunga thi po kha ama khop mai atia thuama chuan nie arau hi ala chami moni o kati thin ma se pathian hian khang ram hoi te kha chu athun hoya ada ne ema launa in min la ne wang mai te po aniange atia local khomjinga chuan kan forest arau fa pa po om vea pu naktuka hersengo a chuan vakarida puk te chu ala omem enila motor kong atlang vek towa puk chu achung lo tlang to lo ni pon apona chuan bible wadang u atia kapote pani chuan kan sul nuwa chuan kan fan chak to lo pol takania ma se inrot na chu atha e mai kan kaldonia thian pathua ma hian azuam phot te chuan atia alo o ve boka te chuan phur tak chuan kan trinta a kanu po chuan kapa chu angai sang thar hleti a hriata amut na tur nuam takin a siam saka kanu chuan van lam chu a thlir wonga keile ujani le kimite chuan aputhua ma chu kan zuk thla ujani te po chuan arem chang anti wangin kar chuan kan thla ve ngala kimin hena chuan naktuka thil ka hrilang che ka ti zewa kimi chu alo pu ngawa te chuan zan hun chu kan mangral ta ni atu ka chuan basin hersengo lam chu kan pana hersengo chung tak chu alango in kong akal tlang ti lo chu kalte alanuam chuang lem lawa puk tak phai chu puthua mate an kal thei don lo chian em awangin a chhauna nia kan hriata chuan bible chu kan da thlate lakwalin lim takin hun kan manga kimi bula chuan zoite in kadu thu chu ka hril sepa ani po chu alo nui sen sena alo bu ngawa kapute chanchin zara kiminen chuan kanin ngai zong veta ani khati zong kha ania ngai thatu zong te chunga kaloma
min lo ngai thak sak le zer turin thon thu dang te po min lo ngai thak sak le zer turin ka som cheu ani